Awle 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 ei tunah hian luiah kan awm a tunah hian January ni riat khi lai khi chul a lang a thu ro vel an han hram kur kur mai a lunglen thlak khawp mai a zan inah ulawng man dawn a hei vaithang kan lo ken theih nghilh daih mai a ulawng khawpui kan luh chilh dawn a hei hi a chaw chah tur nia ka sawi kher dawn lo nge mawni ka ui deuh hlek a tak tak a na hei hi sai ek thar lam leh. Hei ih eng eng emawni pawlh ang chi hi ni sai hian duh lut tuk a ulawng hian tak tak a na favai hei hei tlem chu kan la nei a favai leh chiah diak kan han hmeh pawlh a la tlem deuh a nih kha a favai kha a tlem chu kan tih belh dawn mawn le hei hei vawiin zan chu ka indaih dawn lo khawp mai a pakhat kan sawm belh a rawn kal duh tlat lo mai khual a vawt an ti tlat mai a professional a nia ni hi helai lui ah nana chuan lengphar puk tih vel ho zawng zawng te hriat kim vek a. Vai hnih hian kan en dawn a ni. Min kal nasa khawp mai a bel a bel khawp mai. Mahse chu ti chung chung pawh chuan kan beidawng lo a ni keini chu. Zan lamah hian che tlai tian hei tian a liah hianin kan vawm lut dawn a chungah chuanin hei tlan zut zut mai. Ulawng hi an la te khawp mai a thenkhat khat hi chu helai mi kan zoom chin lawk ang e. Heng te hi heng te hi hei rawn hlep pui a e hei car hi lian ve deuh te chu an awm a nih hi. An en tak tak chuan a lian ve deuh tho a amaherawh chu heng lai velah chuan a lian hi a inlar vak lo a lian tak tak ban puam tiat kan tih ang chi ho hi chu a awm chiah lo a amaherawh chu chu ai te hret hret chu li chhungah hun a awm tawh a ni sanglai puk velah tang sawn rawn chhung a hei tah hian lung heu heu far rawn inperh nasa ve vak a ni ngei tur a ngai ang le tihian kan hmawlh khen tur kan siam lawk ang a nakinah kan lo ti lang leh dawn a ni. Chuan ka hmah hian khi eng chauh pawp pawp mai a chaw kan chah lo a mara chu a awm chuan ka deng ang a ti a chaw kan chahna kha la rei lutuk lo va khawi tin hma ve ang hrim a deng parh sup mai a hmuh nawm tak tak thei lo maithei then chu tal ve nak nak mai a hei a light khu eng leh lutuk a a te khu chu chhuak rawh se hming ah pawh hi lo. A torch light hi eng leh lutuk a a hmuh hleih theih loh chaw chah pawh mai zo hman lo ni lawn sang thei khawp mai a fih em aw phei chu ka hre lo a zan den hi chu hmuh nawm lutuk lo a mahse lo ngaithiam rawh u thing kha han daih theih san phawt teh lung kha i peih nghal daih a a thlan nan a tha sin e hei a ei khawp na nana chu kan hman ve tur a ngawi la vawikhat na nia chaw kha tlem chu kan chah chauh engtin maw tih e rawn la hnai e rawn la hnai e a eng thei lutuk hei tawh slide kha maw dik taka sawi chuanin a lang thei lo e kaikuang an va tam ve zawk a e hei hnim te. Tha reuh tuk a hun theih nghal ṭin a ulawng man tur deuh a kal kan ni kaikuang kan chhuah mai dawn le hei kaikuang deuh vek a nia la phawt mai ang pawh ni se mi an kal nasa khawp mai a hei hei pawh hlim hlim te pawh hian an lo bawn ve thung a ni kut a ngo duh hle mai tunah aw lo va ti ri leh suau tawh a char chak lutuk thei lo maithei a. Mahni chiah ka ti ka indaih lo khawp mai han en ve ula kan duh bawk si khawvat karah in en tur liau liau in zu kal hram hram ania subscribe mawlh kha lo theih lo ula kha a hnuaia a sen kha zuk hmet keuh ula chuan kut zungpui lem a pir zawk a kha han hmet leh ula pui miah lo ania hun ti ve mai mai nih chu khilaiah hian lo inbun leh dawn a han han chhoh leh mai dawn a ni khawpui zawng khu a la ni rih e la tam lutuk lo kaikuang chu awm ve leh nual lo hei vak tawh suh vak tawh suh a ngei lutuk khum nghal hmak ang ngai mum te rawn kal a thau hmel khawp mai ulawng chu. Khutah khan zuk theih leh dawn man le aw nakinah man leh nan theih lut leh la tikhan nakinah man leh nan la tam lutuk lo nih hi zan la rei lo a lehlamah chuan heng ho hi chu tlai chhuak ho vel khan nia a ngap khawp mai nakinah insilfai ngai dawn a ni tui lo thei lo a ni tunah an khaw vawt kar a an hman chu maw chhuak thla te an awm em kan en kual lawk awm lo chhin leh hmak deng dawn e umm deng leh ta tihian ka kal hnaih chiah lo a ni chhak ami te tlan em lo chu a ngai a. Hmuh nawm lutuk loh mai thei ni an duh lo a ni an hnuk chhuak leh a nge kan en dawn lian khang lian keima thui chawp kha nia u number one tih hei deng tupa hian a ual lo mai thei a ual phei chu tum hnih tum thum an lo hmang tawh a an man tha thei khawp mai a. Ka tel loin ka tel hian eng nge ni an dawn ni kaikuang te hi a hlawmin ka rawn la lo mai ang tin ka khung nghal zawt zawt ang a nakinah tilo chu ka inchhar hneh dawn lo va ka um pha dawn lo va lung duem nikum teirei vela kan kal ang kha chu kan ni dawn lo a ni chuan chu kha kha chuan pali kan kal a videographer tur ringawt in ka kal a kai kha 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 chuan a indaih deuh hlek a tarh ve sung lo. Chutin an la tam lutuk lo ni. Tin, mi an kal ve nasa bawk a, heng lai lui vel hi chu a lui hming hi hei deng tupah hian sawi phal lova la sawi lo mai erawh a bui thlak duh a ti a, sawi lang lo phawt mai ang aw. Chutin a nana te chu khawnge khawnge saw lai sawn pakhat e a sama a sama saw lai sawn a phei ang lo va deng leh dawn a ni. Tah sawn chhar lai hi chhar zo vat vat ang a um phei leh nghal dawn a ti zawng lo va ti ri leh suh tawh mai a ka thet mi man sa pawh hman a va har ve heta te hi tikhan ka inchhar zo ang heng te hi kan chhuang e nakina kan kal leh hun a man ah Khu khai kawng chu lo khuh ve nual alawm heti han thut chiah hian ngal vela huh hi mawng tamah a rawn kai tawh thin che khu kai kuang thal phung mai saw saw leng phar ei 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 lo leng phar ve khawp mai hei leng phar man tur chuan chhunah ka la ngai ang te thin a nia. E e hei hman thei thei dawn hle mawle kan chak vut vut thei dawn lo nih hi tawh an kalsan nghal zel mai rawh tikhan ang chu tiang te mai ka lo ti ti pah mai mai ang eheu he lai lung tui hi a uiawm ve hei rut kim tur hring tawp mai nia char a sen a har khawp mai a te theih pa tawp ang chi chu kan la ngai lo hrim hrim a. Tumah pawn an duh lo va, keini pawh kan duh bik lo va, tiang chi kha ni mai. Tuna entu nui vur vur te kha rawn kal ve lam chuan aw nuam i ti ngawt ang. A va vawt eee ti mek rizai a inkhuh chunga en kha umm ka rawn mention a che a vawt lutuk lo a ni a lui dungah han chet tak tak hi chuan keipawh deng chhuak kawr nen tunah hian inah chuan awm ila mipui te pangti lum depin ka awm leh ngei awm se maw ka inchhar kim hu ka te neuh neuh chu chhuah turin kan chhar lo mai nge hei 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 aw tuna sikri ai pa min en tu kha umm a vawt lutuk lo ania helai hmunah chuan vawt an tih hmel mai mai a ni kha. A vawt lem lo a ni. Kaikuang in tam zawk zel a ni hi a tawh. Ulawng man tura kal kan nia. Nghalim pathum ngawt te a rawn khuh nih hi. An chhar khawm chin lawk a ni. Tiang nghalim a ni a. A tui a ni a tui tan chu a. A tui ang chu aw tia comment tu mek tu kha kan ei hunah kan lo hre chhuak ang che a tui lo thei lo a lawm tun ang hunah chuan maw chawhmeh van lai ei du awm si lo tu tak tak mah hi tum buk a in chhuak peih bawk si lo inhlawhna tur vang salei dawna leina tur nei chuang si lo ho tan chuanin rin aiin heng hi thlak leh awm ve a keini pawh saleina tur te kan nei si lo a maw. Hei hetah hian pakhat ka khung thelh a eih hei awm ve nawk tawh a nia eng nge a ti tlat mai a eng nge chawchah den thelh nge a bupui tawn darh nge pawh kan hre lo va eng nge ka khuh zo lo ve a e kut ten a rawn char chhuak vel a awmzia. Hnap hi a rawn tawlh nge tawlh lo hriat vak lo va suk hun leh hun loh awm vak lo tih na ang a nih chu deuh ber a. Hnah hi kan thian hmasa nge a hmuh nawm loh em em a lian tha khawp mai hei hengte hi dum run mai a kaikawng chu dum that poh leh an thau a hmun lo te ania a ni chuang lo ania mi man sa pawh man a har hei hengte hi a fim hal mai a a thau ang em tu man kan hre sa lo a ni han tling hnak hnak ang tur ang chi khi chu la awm lo deuh chu a ni mi an kal nasa ve deuh bawk a ka chhar lai te hi ka la em pawh a hrelo e minute 16 chu ni der tawh mai a a chhunzawm zel loh theih si lo a hei umm ka han lo kuh leh a an chhuak alo e e an chhuak thei a ṭe tawh awm a ni lo maw lungkar ah aw helai helai te hian lo rawh lo ti fai ang tuni tam tawk chu lung lian deuh mai a rawn tawh ang a heta mi kan awm mek nge hei rawh kha chuan chung chung mai ang ulawng hi ulawng man tur kal kan ni si kaikuang a tam zawk tlat rih mai a. Ka vawi chhuak si video lang dawn si khan insum mai phawt mai a edit vel kha buaithlak entute tan a hrilh theih thung a nuam lo duh ang awm ve nual tawh e kan ei khawp chun tawh mai an haw mai dawn haw ka rawt deuh tui tawh mai ni hei. Ti sa thin tawh chin leh phawt ang a paih chhung chu deng sela zui char char phawt mai nge chu kai kawng te chu karah khuan chu lawng te pawh khi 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 an lo aw chaw chah sa dum vek saw en fuh lo teh en fuh lo teh aw saw saw chaw chah a ni a dum vek saw umm come on deng umm fuh tha cheih cheih e. Kan man lo nih chuanin a mak khawp ang tih vel chu a ni. Ka zoom hnai duh lo a chuan chu intih tlan vel mai mai ka buai tlat. Aw lawk aw helai chu chuan helai hian bawlhhlawh piap fah mai hetia bawlhhlawh kan piap fah hian tlem in chhar nuam ve thin a. Lo thu lawk leh vawt hle mahse a vawt lo kan tih tawh kha an sawi tawh laklawh se vawt lo kan tih tawh laklawh se lui kalna kawr eng hak hian man a lang tih kan hna ve ringawt a eh va hnawk ve nawi chi pi ngei anih chu ulawng hi an tih that duh chuan sehna phian a mahse Mizoram ulawng te chu an kawlh lutuk lo a mi a seh hlum ta tih hi hriat tur a la awm lo a. Khumah sap ram sap ram velah chuan ulawng hi mi seh hlum tuk ber an ti ang phei chu kan hre lo a ni hei pawn tihian zawi tet in ka ti ting a lo ngaithla ve ula en pah khan a hmuh nawm lo in lo ti nih pawhin ah hei pa ka tih vak mai na ka hre lo a keimah phei chuan eh. E lo va ding leh tawh torch light hi ka ak daih mai dawn nge ni ti ka ti hial a ni kan pause ve deuh rih lawk nge ka phone hi kan chawp tir ang a so a rawn hnuk chhuak leh dawn tho a ding leh tawh a hei mahse hei chu tam vak lo a tia mawlh tang a ni. Ke kham hle mai an lo in fit lo ve ta a nih hi lui kal velah pawh eng ni zawng tin a at duh lo an lian vak lo nangin awm ve nual a. Saw te saw an pin a nih saw en sala a tui ang a vawt em e sai hek chak a nih lo ti ve chin rawh u favai leh chirh hi lo hmeh pawlh ve ula maw a bik takin hei buh thar favai kan tih ang chi te hi a hmui bik a chutia vak an hmui chawp leh vak ngai lo. Buh hmui hrim hrim kha an rawn lawm tawh a ni mai. Ka theih luh sak leh dawn a tia chu chah a rawn ken chu a hi chuan chu mite pawhin an lo man ve dun a rilru that hi pawimawh rilru tal tha se hmel a that loh pawhin an ti thin a mahse hmel nen hian tha khawp se pawi lo reng reng tin khi leh suau tawh hi ka insawn tawh ang helai chu vawi hnih kan char tawh a sala sala kut zum chala va lang hnai ve. Pawi lo reng reng kalkawng kha tam mah se a na lo a ni. Titi ti ho leh lawk ang u. E news lutuk a lawk a. Sa dah bawm lawk dawn a pause lawk nge. A leh kan lo let leh e he lo vah bo tum a ka vak bo tawh lo ang. Ding te pawh hian sah dah te an duh a chu ka hmu ngai lo a an deng leh tawh ulawng hian la lian lutuk lo a thenkhat khat hi chu te zual hi chu chhar lo law law ila. Hemi chauh hi ulawng an tam a nih hi an lian lo nangin maw. Tui menu thau hmel deuh deuh te pawh an man chhuak lo ve a aih ka insawm thang hret ang a kan thaw tuam tuam mai a. Kha lim a zawng ek kan lam dan hi in ang lo deuh deuh a amaherawh chu hming a ngah ve hrim hrim hming hi a pawimawh lo sangha nih chuan kan vel lai deuh khan pawn hnih zir lai khan kan zir thin kha tui pawh a thianghlim phawt chuan a chhuahna hriat a ngai lo lal in nge tu in nge tih vel thiam tui vak tawh lo ka kut chu chawmawlh vek tawh in ka hria. Mai lo kinah a rawn tha leh mai a vak thui chu ka pen peih lo ulawng hi ka teh khin ber chu pa ei hmu pa ei hmu ni lovin pa ei hmu dul ti kiar chhoh ve lampang ei sen thei deuh entu zingah pawh khan kan lo awm a nih chuan hei dul kiar deuh deuh ho hi. Thut pawh thu hlei theih loh eh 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 tih ngai ang chi ho hi tiang ho hi ulawng hi in ang ke tia khawnge a chhin ka dah aih chhin ve kher hi tul lo mawle ka a peih bawk si lo rock sai ka ka helai hian titi leh ila tunah hmai te chuan titi pah hian in lum ah ni sangha man kan en ham ham zel tawh tilai hian kan chak deuh ah hian an kal lampang khan englo kan hmu a sava hei lawng rap thlak zi sawi hmuh hming ah lo en ve chin teh en hmu ve lo en ve chin hrim hrim teh lawk an len hun a manah an it awm hle helai tang hian hei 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 eee a dum zawng zawng kha ulawng vek hu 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 rap thlak hle mai umm va en ve chin teh rap thlak lutuk. Hauh theihna number ka rawn sawi ang a chuanin min rawn hauh mai dawn nge ni ei ve chak deuh deuh ho kha hei tlai kuang te tui ang chu aaa phone number ka rawn tar lang mai dawn nge ni mahse chu ka tar lang lo mai ang in deliver vel kha buaithlak sumo vel ah in thawn a ngai ang a sumo driver te a in min lo nih phei chuanin thil a bo duh hrim aw te han ti la a bo pawh kha la hre chhung lo. An ti bo vel ang a buaithlak mai mai kawng lakah nam tin tin a sawi sel a tam kan ti leh lo vang. Nakinah kal ve chak in awm chuanin in awl hun te rawn sawi ula maw chuanin chungah te chuan kan la kalpui ve dawn cheu nia hei englo ah khan channel description ah khan phone number ka dah kha rawn call zeuh rawh Deng deng tu pa saw tin tlangval ania inhriat reng a kha entu hmeichhia kha lai ami kha khami tang khan tlangval ania workshop a nei a emm tlangval hausa anih saw kha zaina pawh a tirah red bull an in kha pa anih a lui tung red bull in te chu ka chhar zo in ka hria ka insawn dawn tunlai awm reng hi zin lo tlat khawilai khawilai e. A hrui chuang awm khan thil lawk chi nih kha a kawng tawng maw ka ti an khung ṭhelh chu le tam khawp mai hi chu hei kaikuang leh ulawng ngai dam mai ang aw rilru te hi tha ve nia a ṭhi dan a awk ngai chuang lo ti ve tak ṭiau nen a nih hi ei dawnah kan silfai tho tho lo bal vel mai mai rawh se. Ka bul lawkah hian hei lo thing leh dawn a thing per leh ngawt ang a hnuai thu tan hi chuan hei lui dunga ruah sur chuan thlasik laina vawt em thin kha ka ti ang deuh khan a ni. Ka chhiar chin mai mai lo a pakhat te te in ka chhiar tho si. Chu video chuan a hriat em aw tlat deuh ah khian mu hram a ang te min au lo a ni keini chu lo khung ve mawlh mawlh mai thlang lam atang khawn. Insawn a hun e insawn a hun e hei rawh tlai dang tan ang aw pali ka chhar chin an chiang panga paruk pasarih pariat pakua hei chu lung hei pawh lung hei pawh lung hei pawh hmawlh sawmsawm pakhat sawmpahnih sawmthum sawmpali sawmpanga het chala sawmparuk sawmpasarih sawmpariat sawmpakua sawmhnih pahnih thum hnih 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 ruk hnih sarih hnih riat hnih kua sawmthum sawmkhat thum hnih thum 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 hnih thum nga thum ruk thum sarih thum riat thum kua sawmli li khat chengkawl hi chu chhiar tel lo ang li hnih li thum li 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 nga li ruk li sarih li riat. Li kaw sawm nga khat nga hnih nga thum nga li nga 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 ruk nga sarih nga riat hei ha nga kaw sawm ruk ruk khat ruk hnih ruk thum ruk li ruk nga ruk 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 sarih ruk riat ruk kaw sawm sarih sarih khat sarih hnih sarih thum het chal sarih li sarih nga sawm sarih paruk. A lo khung ve nual tawh a bawk a a insawn leh dawn helai chu a awm tawh lo tin lui kamah hian a insawn phei zel a lo awm zel a hei helai a lo awm leh tawh a ei thuthleng hnim ken chin hi a hming a chhiar tawh lovang a bul tlak mau tam te lo awm mau tam par par nge rah nge pawh hrelo tin tih thin hmeichhia chuan hmuh sen khawi leh ringawt ang a. Saw sawn tla hlap ve hei chuan in chiah hmeih hmel khawp mai tun tum chu hmun khatah pathum lungte lungte tel lo khung tak mai ka tum a umm ti zat hi awm leh tawh a awm chak ve tho e a chhuak leh ang a rawn chhuak leh ta ka kut ding lam hi ka ti huh vek a lo awm phawt teh se tah hian. Hritlang hian a ngaih a ni lui kal hi mak ve deuh chu a ni hritlang hian a ngaih tlat mai maw hritlang damdawi pakhat a nia lui kal hi chu lung hi ka thut thei em thut pha lo chiah chiah dam chhuak chu mek ang chak ai deuh mah a awm ve lawng ngau deuh mai a tang a nih hi. Bawlhhlawh kan tun tel hram chu le hei lai ka thlauh kha thlauh tlat a ka inhriat le ka thlauh lo niang lawng an lian tha khawp mai hei zuang thla thei vel thenkhat chuan a ke hi nei tawh se te an ti thenkhat ve thung chuan tet lai hian a tui an ti mihring hi ka in ang lo a in ang vek ila chu buaithlak a. Hetah hian sangha ka hmu a chakah hi chu vak bo rawh se. Lian ṭet pawh kha kan la ṭhui lo a chhuak kim vek hman lo ang tih ding ta pawh hi. Mi man ve a dah tur ani maw umm ka rawlh e ka chhar zo maw ka inti ka lo intih theih theih nen oh crap hei chakai li nasa hi han tih tur chu ni se ka la daih ang tawlais lo thing tla leh tawh aw char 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 ka char chak poh leh kan kal chak dawn a eih ulawng te hi pahnih hmu dul kir deuh ang kha ni mai. A hming hmel pawh ka sawi chak khawp mai mahse lo huat palh takin chu pa chu an han tih mai tur kha ka hre ve tho nia lung kawr ah te lo lut hman mawle saw chutah sawn awm leh saw tiang hi aisa tel an tia tui ve reuh lutuk. Kan tet lai zawng ka pi hian ka u min ti lawng lawng ula ka sa in ei dawn nia tih hian min hrilh thin a ulawng chanchin tawi te min hrilh a ka la hre reng a ni hriatna hi tha ve khawp mai sawtah sawn pakhat a tla eih insawn theih insawn theih hmeichhe tel chu kan la lo mai nge vak lut leh sela a len hunah tuifinriat chakai ang deuh lekin lian tak lo nen che mal kan sawm ange. Lo bun leh ta. Hei ha. Kai kawng hi tam a nih hi. A pawi reng reng lo. Ulawng an tur kal mahni na kai kawng zawk pawh kan hawn ang a ni mai lo. Kai kawng a kha chu a tha min rawn tham chhuak teh a vawm lut nghal mai rawh. Ai ni lovin a ngap vel vek. Vawm lut hnawk mai. Lian tha khawp mai hian ka hmu chu hei. An dum hun zel mai a phone battery hian min daih ngem aw tih a ni ka rilru lo awm daih chu. Ka tawng lo in ti tawh em sawi tur ka hre lo a ri leh suau mai saw leh chu inhnaih hlawm an reng khawp mai chhin ta suh. Puap mai na no vak darh hman em in char dawn si dang aw hi leng phar mahse na phar lutuk lo nih hi ih ulawng an va tha ve hi tlai chu ngaw ro aw kaikuang kaikuang te te hi a tui duh a lian deuh deuh hi chu kheh a ngai a pui thlak hmawm hmak hmak theih hi tui tingai ang chiah a phone call ka dawng a a lo tawp daih a ka tawng tui lai takin sawtah sawn lo inthing leh dawn a pawisa min kalsan daih mahse tian titi pui tur ka nei tho cheu a live te pawh chak awm khawp mai a amaherawhchu ka la live thei lo a subscriber hi one k tal han tling se ang chuanin tan te min lo lakpui ve ula chuanin video te hi rawn upload zel ka tum ang a ti rawh u nuam tawng sin eih hmuhnawm in lo tih ve chuan mahse hei hmuhnawm tilo tan chuanin subscribe kher pawh ka ngai lo nia mahse subscribe ve hrim hrim te in duh chuanin ka hnial buai lo chauh a lo subscribe ula tih te vel te kha kan sawi ri ve tak nangin thlahrung deuhin ka char zo ni awm e ka titi mawlh mawlh chungin in sawn leh lawk ang e khat ve tep tawh lo mai pawh sawtah sawn i phei leh ila ka torch light chu a dim hle mai. Tunah hian tlem zawng chu lo dah leh a an chhar leh mawlh mawlh ang a heta i vah chu a tum chhar hman chhar hman heu va duh awm ve hei tui chi tui chi hralh loh chi hralh loh chi kan tih hei hralh chungchang hi sawi leh lawk ka duh a mi hianin an hrat khawp mai a lui dung nungcha te eizawn nan tana hman hi tha lo khawp mai a hei chu hei mahni ei khawp te hei tunah te chuan kan chhung kua kan rual lutuk lo nangin kan hung a tiang te hi kal bik nih chuanin a hmeh bik nih te hi nuam thin lo va han sem tur te hi tam ve thin a tunah te pawh hei thenkhat te chu hmanraw ken sak te kan nei a khang te insem a nih dawn kha chuanin kan duh aina tlem hret a chung te avang chuanin kan la man a lui dung nungcha te hi eizawn na atana hman tur ni lo a kan ei leh in tur kan ei tur a nia in han tih lai kha chu mawi lo deuh hret mai te kan ei tura man hi chu a thiang kan ti ve em em khawp a kei hi chuan amaherawhchu ei sen loh a nam deuh ti tih hial hial a tam ti mai teh ang tih ang hi kan hrat leh lutuk a thenkhat hianin mahni ei sen loh khawp a tam te hi kan hman a hei chu a fuh zan lo ka ti a a hnawk a a hnawk kan deng duh ngei maw tih kan hmu thiam em aw ka en lo aw hu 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 paikuang ania kan chawchah tho chu ni mahse deng lo mai ang tan chhe darh zo ta man pawh nei lo ang a chulai chang esaw khuh tel a zei hei hei khawp mai Hei zawng ka tawlai si kan dah ang a an chhar leh mai nge aw. Lo chhar mek ang lo chhar mek ang kan hnawk lo kan hnawk lo eih. Tlan chhe hman ang chu a kang vek alo a bul vel hi en lova. A lum phei ni maw. Ram thing thlak ang chu ka lo chhar nghal zel a sawt ve khawp mai sawt ve khawp mai hei padul kir deuh deuh an awm hi an awm ve nual lo hi uluk rawh len te kha hre tem uluk deuh han deng teh. Hei ban phak rawh umm ban phak e tin kekawr hi ta fai zel ila hei nupui fel deuh mai ka nei a kekawr hi ti ber eng ang mai la su chak tlat zel mai ni maw an lo tlan vek hman a e he saw kan hmu thiam a pawi lo pawi lo pawi kan che chah khan u tawk pause leh hei le battery hi 45% chiah ka nei tawh a a rinawm ve khawp mai a han lak zel chu ka duh bawk si a daih chen chen kan in cover tur a ngai la chhung leh dawn chhung leh dawn aw a sawi battery pawh a lo ni leh keimah zawk chuan a hnawk hle mai a helai chu hnawk vak lovah khan kan thlang khawm ve a a chutah kan theh pawh khan kan fimkhur a helai chu hnawk lovang a kan ti uluk deuhin kan ti thiangah chuan kan theh zel kha a ni hei chu kal lama ka theh vel mai mai kha a ni ang a hnawk em mai. Heta mi hi char hmasa ang vah thui hmain an vak chak ang reng a kaikuang tih vel hi chu tian kan video te hi min an lo en ang a kal ve chak rih ringawt ang a chak suh u a vawt a vawt in lumah khan tikhan awm mai mai lo ei lo pawh hian a awm theih tho a chutih erawh chuan ei chak hi awm ve leh a ei chak te kha chu kal rawh u kal leh si rawh u mahse kal vak vak kher lo la kal ve thei ta maw kal ve thei awm em mai engti mipa chu kan in sang phek a len kan le kal ringawt zel mai a tui chu nungcha te tih zeuh zeuh tur zeuh zeuh chauhin. Regular taka zuk tihna chi a ni lo ngai cha te hi maw eh titi kal hlei thei tawh lo kut hi a hips maw hips saw sawn a inthlak leh a. Tunlai chu ka fanu in K-pop Demon Hunter en nasa khawp mai golden ka lo sa thut anih pawhin min lo dem reng reng suh Lawng chu lian tha khawp mai a hei ka thau pui pui lo char mai ang an kalsan loh an hla ve leh deuh a pa ei hmuh tur kir deuh deuh an va tam ve tin in lamah an haw fel a nui tho rawh an ti a an thawh duh chuan hlap thawh zuk mai tur maw an char kim em let's check and check okay thi leh mak an bun leh ta reng bun leh ta hei rock side ah hi duh aiin ka dar hrek mah mah hei rawh chheih chu hniam leh ang aw eh khi a an thut hniam pawh helai chu hnawk hle mai a kan kal hnu a lo hnawk thar leh aniang hei sangha te hian an lo huai khawm ve thin a kaikuang te hian an pu khawm a thil awih awm loh deuh deuh ka sawi pawn awih awm loh lo ti mai ula rawn comment tel kher lo ula. Nang chu video hi ngaihsak loh em lo ti nih pawhin a awm lo hran lo video hi ka en hman bik lo maw ui ha mi ti phu lawm e khu khuan eng h a nga k h u a i an tih ang chi na khawi hehe chhar hi a tih ang hi lawm khawvela sangha tui ber dawt tu an sawi chu engti hi a tui ber phei chu ka hre lo a hnawk viau mahse chhar tur an that miau hi chuan tha a ni mai a ni mai hnah thil a tam em vang hian a kawi lian tha sin nekro pachal. Kan ruak lawk dawn a ni a a ri ta khai reng ai khan nuam ve deuh a ka ti mawle a khah hun te chu la rei ang chhar chauh phawt a ni aw a chhuak leh nawlh mai lo va dek leh suau tawh. Chuan hemi chin chin hmak i den vek loh ka hu tawh pawh case dang a lang fim pawh ka hre lo lang ang in hmuh chin chin ah khan lo lungawi pawh duh la he khai a. Tan het het a harh ve hi chu taksa chetna chang deuh nge mawni tlai kawng an han zawng tak tak hi chu varno vel an sak a han phut deuh uh uh hi a inhmeh bik thin nia aw ka chhar zo der a ni awm e chhar zo ang ah in ngai ang aw ka deng leh ta emaw ka ti ni e chhar zo lo chhar zo lo chhar zo lo khaw phone ah khan lang e. Khawlai hmawlh tur hei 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 a ti kha chuan in hmu lo chhiar zo lo ka tih pawh khan in buai khawi maw in ti a dang pawh ka la hmu reng khawi maw in lo ti leh maithei hei heta te hi a hmu thei sin a ang deuh ka la hmu in ti ni maithei mahse awm tawh lo aw an khai chhuak leh nghal se um zui leh nghal zat mai ta che ka rawn kal lawm. Te ka rawn let e vawi te chhuak ve thin a vawi dawn hi chuan han pause leh mai kha a fin thlak han rik deuh chu takah a thing tlat a nih chu awi awi en sala in lo vak darh deuh hlek hman a thing ve khawp mai chakai kha in la pa ve lutuk e in hausa ve nasa engtin mah tih kan tum der si lo a. Kaikuang awm ang deuh in la hmu em kei chuan ka la hmu a nia hei hei helai pawh hi hei helai pawh hi dang a la awm em kan en kual ang a khei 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 an tawh lo a nih hi ka chin thelh nawk nawk mai a vawt dawn hian i kal tawh mai teh ang keini hi rilru a chhar lo lang leh tlat tawh bawk si khu kar hriat hman lo chhar leh hman a en rin hmain a lo bo vek a helai a kan dah sa zawng zawng kha kan kalsawn hlanin awmzia chu lo man ve tawh mai ang vang hian aw eng lo tih vel kha lo ei rap pher lo awm va pakhat chu tuna in ka dah lo ni aw Nge message reply lawk tur te nei mi? Kal pel lo se chu hei ai hian a man tam tur a nia a chu chahna lo theih nghilh a lo kal pel khang lang a hetlai thil tak tak hmain kan inhrilh hman a. Helai hian lo invawn leh a char leh ang e va duhawm leh pek ve hei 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 mai na kuang zahnih sawmruk pathum ka ru tawh a awm lo sin ka chhir der si lo a ka thaw khuham tawh mai a lum viau lo tur ah a ngai lo lui dungah chuan maw Thil ah hian han deng ve leh thuai tawh mai hmai deuh hlek ah an la ang e aw deng dup a vawi tawp mai video kha chuan a record pha lo tur ah ngai la mawi lo ve thin a vawi han cover tel hi maw. Char chhung a rei ve nek mai a vawi khatah lak teuh teuh theih si lo a ka insik ṭet ang tih la awm bawk si ka ei hmu dul kiar ho hi. Kaikuang te hi chu aw varam te ni lo chuan ka la vek a ei nuam ka ti ve thung a kei chuan. Vengtupa hi chu lang zing a kei chu ka lang zing lo khawp mai a vak vak suh vak bo nge ka vah bo san tawh lo vang tih a nih kha. Ti leh siau mai a ka tawng duh tawh lo in ti em a awm ve tho sawi tur ka hre tam tawh lo lutuk a ka sawi hnu sawi ngai sawi lam tluk tluk in tih ka hlau ve tho bawk si mahse lehlamah chuan video mawi reng a entry ngawt ai chuanin hei hetiang lo sawi te hi awm ve sela kaikuang hi kum thum an dam thei a kum thumna ah hi chuanin hei an kawr te hi kum tin hianin an thlak hran lo a a thla ang te ni 24 na hian an kawr hi an chhuahsan thin a chuanin a thar ang maiin an mahni an awm thin a marawh chu kha an dam rei phahna phei chu ni chuang lo a tia an kawr an chhuahsan chiah khan an mahni hi an lo no tha leh thin ta a ni te han ti ila ka hre chuang lo nia ka sawi zawng zawng kha thutak a ni em pawh ka hre lo ka ri se nih kha umm a chakah chauh leh tawng maw. Chakah an chho leh a umm thleng leh ta e thu chilh leh lo a this is dawn tial aw bui tlang te hei vang hi a ni. Sangha a awm ve neuh neuh mai a ulawng hi ni sawmruk pariat an nih hian ei rual an lo ni a chuan an zan a deuh chiah hianin ke an rawn nei tan a amaherawhchu ke an neih hianin thenkhat chuan tui ka ti zawk te an ti a pakhat chuan ni zan pelh hi chuanin thenkhat hi chuan an ei duh tawh lem lo va kal mai la move lovin thlang e. Lo let leh ta lo let leh ta hei napa tawlh em tawlh lo vem ka hre lo hei hi hei a ke rawn awm dawn tan tawh a hei hi ni sawmriat pathum vel na a ni maithei ni zanah hian ke an chawr tan a ka ri zawmih kha lo awih tak tak a ni lawng chanchin chu mi kan ni lo a engmah kan hre chuang lo a ni lo ngaihthlak ve mai mai tan a kinah inla risk ve duh maithei a comment section lamah khan tlem a hre deuh hlek khan rawn sawi ula. Lai hawl vel video lai hawl vel kan thleng tawh in kan hria chaka hi ka lo ni rawn tih ve ni e khawngaih thlak lutuk u dam chhuak a ni maw lai hawl video lai hawl vel kan thleng tawh in ka hria chumi ah chuan in kan chah duh cheu chu hei video hi a hmuh nawm chhoh telh telh dawn a nia. Chuvang chuan lo en tawp hram hram rawh u a tir lampangah kha chuan a hmuh nawm lutuk loh mai thei a chuan chu kan man tlem a but kan thlauh tep chu lehkha phone te napa tawlh duh khawp mai a duh vang reng a ti tawlh ka ni lo va. Chhar mawlh mawlh mai ang a zanin chu ka vei ngun khawp mai ka van solfa chu ka vei chhuak hnem tawh ngawt ang a pan hnih dawnin a ngap ve tep tawp che hemi thleng tur a lui te a ni chah hmun khat a la awm a kalkawng pawn teh deuh helam chu chakai lah chu tin apiangin hmuh tur an awm chakai te an nia he mai pawh hi hmu ho chu hei an hmu ni hian an dul a kir em em ka la dawn lo che u ka la lui ah chuan vak lut leh hrim hrim ang va mai kher pawh a ni ngai lo hian an awm ve ran reng a umm tah hian ka theih thelh umm va hmu leh chak lo. Ka tawng zawng te hian a khaw luih luih a korean khawp mai lui dungah a korean duh khawp mai korean in duh chuan lui dungah awpa rawn ti rawh u awpa han tih pahin a khuh tha deuh awpa kha ka tih deuh kha maw gonna be gonna be golden tih hla kha rilru a awm ve reng mai maw fanu in a en nasa. Din loh aia chuan hmun pahnih pathum chu awm ang kan ti chauh a nia hei chu pahnih pathum chu hei ka rawn huai phei nge het sawla het sawla chhuak duh zek mai a a lut in ka hria. Khung ṭhelh lo ve tlemin kan awm hnai hret a ni hei rawh hei chakai chu a awm leh tawh vak bo rawh vak bo rawh hei hei pawh pali hi ngawt a awm a nih hi chakai te pali mai pawh a ni lo pakhat pahnih pathum pali panga hetah hian pakhat a vak bawk a paruk a va tam ve chakai an chhit zawk dawn nge ni ka tum loh zawk an zuk man chu le tum loh man lai tak a kha nge ngaih dan. Tunah hian luite ah kan awm mek a luite a chawchah ah an teng a an let thla leh dawn a ni heta tang hian an thleng leh ta hei ha chhar leh nghal zung zung chhar leh nghal zung zung chhar leh nghal zung zung kan thlangah khuan kan chiah sa pathum vel chu kan kal pel a an tam vak lo kan tia sawmruk sawmsarih vel bak an awm ngai lo a an deng duh lo a. Deng tupa hian a deng lo mai ang tih chuan deng lui hram la ka ti ngai bawk si lo keimah hian oi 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 iha he tate hi tate hi tate enge aw awmzia diang tate tlem a mizo tawng thiam deuh hlek khan han let deuh tate han tih lai taka kha kan hmang ve ziah mai a. Ding hle mahse tui bawk si A tawng chu tawng ngei lawm enga ka ti min chhang duh miah lo min duh ve hle mai het zum tawh suh ka sik pherh dawn che man le hei chhar tur neuh neuh hi a awm ve a an lian lutuk lo nangin tui ka tih a rual vel an ni bawk si thenkhat te chuan a lian lian in duh maithei a kei hi chuan lian lutuk lo a kawr khi chawp ngai hi miah lo thei pawp pawp theih ka duh a in awm zui chhoh leh lai lai hi den na hnu kha a nia tui dai ngai nih hi eh kei a zu han vawt a eh kei a sawmpuar chin thlen hi chu vawt tak zel a ni. Tah hian chhar leh ila aiha chhar leh char char chhar leh char char kaikuang hian ke ruk an nei em engchin chhiar thei mi lo in an dawh a phak kar lutuk hei hi ahh ke ruk leh mawng sam tam tak an nei mawng sam an lian hlawm hle mai lai kaikuang chu. Thlang ami khan te hlawm a indawt dan deuhin a awm ve anih hi chu lungin a delh bet anih hi va khawngaih thlak ve aw ka khawngaih lutuk lung ten lo delh bet vel a la ve hrim hrim ang thleng e thleng e hei hi a lo bat kang khang lang a duh ang zat in kan uk chhuak thei lo a chutih rual chuan tawk ve tho mai ni danga man leh ah te an khek a ning chu vawi khat a man zawh vek tum te hi a tha ngai lo rilru tha deuh pawh rawh u mi te u ka rilru ang vek phei chu pawh u lang chuan in lui dung sangha te in la tam ngawt ang kei chu. Ka ti vak vak ngai lo ka kal peih lo a ka inchak chang hian zu kal ve leh zauh a ni mai a i chak chang pawhin hlawh chhamin patling pumpa hi kan haw ngun em mai maw sangha pali panga lek hawn hian ka in cover lo a ni mai a hlawh chham a haw kan duh loh chuan hawn hnuk hnuk lo ila a ni mai maw hetiang a phah tur hi ken angai ni dangah chuan. E light ka lo on lo ni maw a hmuh nawm lo ang a ka hre lo reng reng lo ngai tam teh u le chhut chi leh ang a thut lai tak hi hahthlak a a thawh leh daih chu zia lutuk mautam park a dar a kawng hi ka tih tlak eih a. Tunipui kan do dai e he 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 a va mak e sorkar hian kum nga vel lui nung cha man han phal lo thut che lah a nuam ang chu aw kum ruk na velah chuan aw kut pawn ei kawp zan zan chu kan rut thei ang chu mawle le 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 chhar leh ang aw va mak e an tihna hmun hi fuh vak lo a ni pher keng ila phah zel ila bun hma hian tha dawn a ni tawh mahse chuti ti tur chuan pahnih pathum nih a ngai dawn a thung a a vak nawk em em mau tan tamna hmun a nia kan kalna hi maw mau tan aw a hmuh nawm loh lai tak a rawn thleng lungngai suh a nawm leh tep ka han mai dawn lo kha chu hrui sazu man le mau tam tlang. Hei pawh thil khat chu ti mai awm lo bazar tang tlat Chhar tur chu awm ve neuh neuh zel mai a tihian kan han tih kan han tia teimak chuan. Teimak chuan kawng a awm. Tum chuan kawng a awm an tih pawh ka thlak a hun tawh. Tum ve satliah taima chung si lo tan chuan a theih loh a ni. Tum chuan kawng a awm ni reng taima chuan kawng a awm. Umm ber daih a ni. Khung thelh hram a ka professional viau tawh maw ka ti khung lamah pawh. Zo leh ta ka kuang chhak leh char char chhak leh char char umm lo han deng leh rawh ka rawn chhar leh ang kei hian hmun khat a thut tawh hi chuan hmun han thawh a hmun dang han thut leh vel nuam lo ve thin a tih ni mai a bak chu engmah u tur awm loh lo vak hla hman ve. Awle a ri khan hriam bachilo a ri nih kha a tawp thleng in cover theilo nih pawhin eh a tam zualpui ang chi te leh in kan thlen hnu te kan rawn dah leh turah ngai ula hei chu ka la zo hrim hrim ang a chuanin hei vawiinah battery ka lo charge hman lo va phone hi kan chhuak dawn tih chu ka hre tho chungin keimah hi ka chhuak hmasa a chhunah khan chung vel avang chuan ka charge hman lo a ni tih kha min lo hriat sak ula in mi ngaihna thiamna ka rawn dil a nih chu min lo ngaihna thiam hram hram rawh u tin kal lam khan favai kan ak a haw lamah pawh favai eitu te kan ak haw leh dawn a bike in kawngpui ah chak vek vawin an tlan haw a vawt nuam tan a thawmhnaw lo hnawng bawk nen vawt nuam duh lutuk a tiin a tlan haw a umm a zawng zawng ka in cover tawh lo ang tih kha kan sawi nawn leh a nih chu tichuanin a tawp lampang te chu kan rawn dah leh dawn a nia a ni awng tin hi kan man leh dawn umm battery ka khek char char a a tawpna an cover leh hram ang a tawp ber na tawh tur a ni hei hi tuna mi hi umm hei hi kan man kha a nia a khat har khawp mai hei khat leh thei lo a ni kan man a hi. Thut chilh leh maw eih a umm hei a hei duhawm leh hlawm khawp mai tui lo thei lo ni heng ho hi chu umm tiang kan ei dawnah tak tak chuan kan silfai thin a tunah chuan kan silfai lo vang umm hei sup sup mai sin hei tam a ni umm call ka dawng a tunah hian ka la dawn lo va rih a na partition lak laiin a hun lo khawp mai min rawn call a a mak em theih thelh chu le chhar mawlh mawlh phawt ang call hi chu lo ngaihsak rih lo phawt ila tha ang e nakina in call let theih tho bawk a last chan a ni tawh a ni hei va ding risk leh nge ni sawn a chang chawchah miah lovin ni den chhak lampang hi tir lama kan chhuah thlak na kha a ni. Hei tei sangha te lo perh ve at at mai an chhar ve hram ang e chhar a ngen ve deuh tlat in ka hria umm den ṭhelh ami umm lo rawn ti sur leh tlat mai chhar zawng hman lo deuh a va deng ri stop a nih chu a ui khawp a ni umm hei. Tiang vel hi ni va deng ri sak den ri si lo tha zawk mah nge mawni tah hian a bun lo bun teh a a bun lai chhuat a tla char ngawt ai chuan hlawk deuh lo a chu lian vak lo a len chu mahse a tui rual an ni tho tho nia kalkawng pawh chhum lo a sin sa te an lo awm ve tho nih hi. Thangkhawm thla zel a hei lai sangha hi a va ngaihawm ve umm chu tlar thla dut mai aw aw helai sangha hi ka hmu lawk lo sik lawk a lu lam atang hian a va ngaihawm e umm la thei e hnah kha peih lah an chhung hnawk mai teh mai umm thla zet zawng a thawh hlawk khawp mai. Lak tlak lutuk loh a te chin pawn tam ngang mai tun tum a rawn khuh chu va kal nawn leh ngat ni tawp kan ti tawh sia chawchah kan nei tawh si lo va a ui ngang a ni an haw san na ralah chuan an ui awm ve bawk em a ni. Ka deng leh ta man tak ang maw tin a hnuah ka deng nawn leh ringawt mai a ni. Heta te hi heta te hi tlem a lian pangngai ve deuh hlek chu la zel teh ang te nawi mah mah chu ni then hi chu duh ai chuan len silna ang a ni deuh ber mai tun tum chu battery rawn load leh tlat 10% la ti hram hram ang aw la ti hram hram ang la tang hram hram rawh 10% chiam tawk a in cover zo duh sia nawi tawh khawp mai kaikung pawn te tawh chu chah miah lo dinah chuan. Zuk chi eh khawn te pawh tlan anih kha umm tih zawng hi a ni e tam ve khawp lo mai ah ni u hei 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 mahni in kan thleng tawh a mahni in hlumah ngei mai kan han inpun dawn chu a ni ang a bawng leh kaikuang. Li lian tha a Man tam vak lo chawhtawlh khat tling lo deuh a nih hi. Chawhtawlh khat tling lo hret ta tih zawng hi kan hawn a ni. Hei Liandeng tupa. Lo lang ve tlat mai a no nu pawn min lo la nghak a fel khawp mai nupui tha tak a ni tihian kan insem leh dawn a hei.